Award semna ah kan kal dawn a, hei keini te chu i thian ho engtin nge khitiang hei thian ho khan kan kal a, hei Tlangpui Hmar tih te khitiang designers ho khanin min rawn bia a, chumi chu i ha duh em ani kha chu hei betu tur pawh kha a nei lo ta ni chu chuan Aw chuan hello hei a thiante nen in an luah lai kha a ni ta. Chuan khami tlai ah khan hei Ka lo hmang ve lo kha. Ka mitlai award sem kha a hnai tawh bawk sia chuan mawza bun tur pawh kha hei a tha ang kha hei a lo nei lo ni chu. Chutah pawh chuan hei tunah hemi show kal tlang hian Tlangpui bulah khan lawmthu ka sawi duh mawlh mawlh a, i ka mizanah khan hei a mawza thar lei kha Kei ka hmanhmawh ta chu ka lo va kal ka kik hian hei hak tur te engmah a lo nei lo a, khatang khan hei a lo tuah mawi emaw za thleng khan hei a lo pe ve a ni chu. Hei pawn lama kan rawn lan dan ang vek hianin ih mihring chu hei ih a lo awm thei lo. An ih Chutiang kawp chuan hei i hak tur nei lo te pawh an lo an lo awm ve teh hei mi kha an dinhmun kha i kan va hre chiang lo a hei kan lo ṭawl vak vak a kan lo sawi vak vak a eng nge a phenah an lo tawrh ve maw khatiang kha i kan hriat loh chuan hei mi hi tih bawng bawng hi i keimah pawh hianin ka hre a nih chu kha kha mahni chanah hian indah zel ila tih kha hei ka sawi tel duh a.